Chu Nghalpui lam chhui kan tum ve thung a, chaw hi an la tha duh lo reng arsa tih an hre lo nen a se tih chu hria se la an la tawh ngei ngei ang an salak duh loh ni te hi chu an nei ve deuh thin a khuai pawh hian. Mai bakah an bu siam tir lam ti dawn nge a tir lamah chuan sa pawh hi tlangpui thu in la tha duh lo deuh thin a an tam tak tak hnu hian an la tha duh deuh thin a malpui hual leh kan tum si a hei thing se hnai hi an duh em em mai a hriang vel hi chu hemi an tam tawh hnu. Aw bar thla vel bawr ah hian an la chauh thin a helai ah chuan Nghalpui te pawh hi awmna hmun a zirin an che zia te pawh a inang lo maithei a heng laiah hi chuan march thla vel atangin bun zawnga han kai chho a april thla vel may thla velah pui te kan tih ang hmasa hian rawn chhuak a. An leiah hian an ni chu an awm tlang a khawi van rial khawi bel bik hi chu aw leiah an kai hun hi chu inang vek tho a amaherawh chu leiah hian a inthlah phung a thingah hian zun thla chanve vel bawrah hian an kai leh thin thung a chuan khua hi lak hun tlangpui hi zawhna hi awm neuh neuh thin a aw October thla. Vanglai thla tawp thla tawp lam deuhah hian kan la tlangpui khuai hi umm comment lamah hian zawhna hi awm thin a inchhal vek sen te har a tian video hi uluk deuhin lo en ula heng kan sawi laia kan tawn hriat chu khang kha ni deuh mai thin a. Lak an har a ni rih a. A then heng khawi khawi bel bik ah hi chu eh September thla velah hian la mai la pawi lo an tak lutuk thei lo a khawi vanrial hi chu November thla te pawh i kai la an awm dan zirin a pawi miah lo a heng bawr aw bar thla. October thla bawr chho hi a lak hun vang lai ber hi chu ni mai a bar thlan kai te hi chuan a kawlh pawhin kawlh bik a ni khuai khawi van rial khuai dang pawh hi maw an tak tawh vangin ring tawn chi lunglen thlak maw aw an um thla tawp mai dawn nia. Aw an la duh chiah lo helai aw zo phei ram pawh thingkung sang tawk mai a lo lawn a hei lai tar umm ram boys umm thing lai tar kungah a lo lawn vang mai a hei umm tah han eh umm. Ka rawn lawn ve chhin teh ang ka en ve duh khawp mai. Uu lamah khuan aw awm tura kan ngai hei kan um thla zel a chaw han la duh lo a a tiang sa free lutuk an la lo kha a pawi ta a ni. Nia an ha te kha. Zawh rawh lawn dawn e. Thing thing thei thing thei te i ngai khawp a khuai chhui tur hi chuan thingkung te hi lawn deuh nual hi ngai zel a tlai lam tan tawh tak tak chinah phei chuan a hahthlak ve a ni khuai khuai zawn hi maw a hlu a hian kan an thlawhna vel kha kan en thla leh dawn a ni chhui chhuak ngei turah pawh in ngai inbeisei la vawiin chu. Tlan chhe tawh em lo tur a ngai la a mahni kha chu a tlan chhiat nat theih maw kan nei lian zawk tih kha an hre lo mai mai a ni an ten lutuk khua hi inzuk tir tam loh tur a zuk na bakah upat hnu effect a nei thei a khulai thlang lam ah khuan a awm kan ring a. Thlir thla vang vang a lai ruam vel khu kan tin a tin zawn hmel a thlawh hmangin. Helai te pawh saw fan awm ve anih saw helai hi rinzau te a an bawng kan awmna hi an bawng a ni an bawng ram thlawk thla leh a mi. Khulai dil velah khuan an cheng thin te pawh a ni maithei a ni. Umm a su lui lui mai kan lawn na chu a. Tree house kan sanghal leng chu rem em mai hei za awm sa mai sakap a awm sa mai. Nge kan chhuk thla mai dawn a mi? Ka hre na. Ka hre bik lo le. A muang a muang mai mai lo maw? I tih dan dan a ni. A muang a muang mai mai duh dawn hmel em? Nge tih dan dan. Kawng chin ang lo vel khawn zin tar lei la. Mai chu chu awlsam dan. Pawi lo, khung lai ruam atang te pawh khawn thlir ila maw? A ang hi chu a ni duh lo sin. A ni duh, Ngalpui hi chu a ang kan tih hi chu a ni a ni tak hi chu ni ut ut mai a ni. Chhuk leh tai tai mai zawng hi chu nep te ringawt mai zawng hi chu nep te a ni ringawt tla thla hlauh aw hetiang kan um thla leh a thlang lamah hian kan chhuk a Ngalpui hi an kai tirh pakhat an nih tang te hian then hi chuan an chhui thin a pakhat an nih tanga chhui phei chu kar khat te kar hnih te hna an ngai a ni a pui pakhat thlawk kha um zui zel an ngai marawh chu an an kai tirh hi chuan tlangpui thin an tla hla lo a thing hnai pawh hi hnai te te min la. Thing mawih an fawm phei hi chu an thing mawih la ngat phei chu ih an bu a hla lo aw an thing thing mawih an lak chuan an thlawhna vel khatin kan en thlap pah leh dawn a ni. Tunah chuan a pui hi an tam ve deuh tawh a. Thla zel phawt ang helai ram vel chu a boruak pawh a nuam e keih keih mai a. Umm helai vel chu la tin zawn thla viau ang helai ram vel pawh hi kai kai ve thin a tun hma pawn a kai duhna ram bik hi an nei a khuai hian reng reng Nghalpui phei chu tak duhna mual bik te in nei ve thlap a a na zawngah mualah hian an kai duh lo a. Tha zel phawt ang. La thlir uluk khawp mai. Vang an thingkung vawi zahnih lawn dawn a ni tawh hi. Lawn hnem tawh khawp mai. La chhui hmu lei thei lo. Rua sur duh bawk sia vawiin hi. Ruah sur duh riau mai a vawiin hi July ni hnih a ni tawh a tlaiin khua rawn tha leh ut a he lam thlang lam hi kan en thla leh eng a engemaw kan en zel dawn a ni. Vawiin hi a ni hnihna hei kan chhunzawm leh chiah a Ngalpui hian chep bet a Ngalpui hi chiang deuh lo en ula hre lo te kha han hei hi Ngalpui ngei chu a ni a lu leh mawng hi eng a engtin hei tah hian an ke hian bat tel dul tuk a chhinchhiah nan thlawh chin te kan hriat theih nan khan. Tar dawn a ni tih theih dawn em ke in a hai ve tlat hi chuanin a buai thlak an cheh nat lutuk chi reuh te a si lo umm i chep bung daih ang aw pawh i dawn teh a ni hlau ve theuh lo a chhuah palh anga min zuk ang tih te hlauhawm ve nge hnar a zuk vaih chuan chapo nghal lurh dawn. A mak nge a ke kha phuar tel mai rawh chi dawn a chi dawn ka hre bik na hrinang bik a. Hrenawng bik a tawh. Hrenawng bik a hian ke khai phur tel tak tak nge aw het hian a chaw helai hian sazu sa kan tar a sazu sa te hi an duh khawp mai nghalpui hian. Umm he i va khai lian hmel ve i khai khu pa pu zo dawn a mi tichuan tuna kan tarh hi sazu sa sa lampang hi an duh a vawksa te hi aw an duh vak lem lo a vawksa hi a thau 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 lam chi hi chu an duh vak lo. Ani chhui ve thin tan khan la hre ngai lo te pawh kan awm mai thei a kan sawi hi kan flag pawh kha a la duh lo ram a sin a vuak thlak daih chak awm duh tur a theu tih vel hi an ngaina ve lo aw la ngang ngang mai Lalpui ka siam leh ang. Heng nghal fek te hi chu nen hi chuan inang leh teuh lo a ching deuh in en ula hriat loh chi a ni lo a ni heng perhpawng khau tih lampang te pawh hi an duh tun hi vawikhat kalna tur chaw la nia an chhinchhiah vel ang a. Chhunzawm chho zel tur a ni mahni kan kal khan kan hlawh chham a ruah a sur duh bawk sia an nawn leh chhin a chuan hei tua pawn ruah hi la sur reng a ruah hi sur duh khawp mai a. Duh lian deuh maw duh a hle ta Ti ngak ngak mai tichuan a put zawh tawk khu la thin a sazu sa hi chu duh em hmeichhia leh khua in nan em em a in hre duh em mahse ka sawi lo mai ang a la tep e khaw a hlawm dawn tan a la lian reuh khawp mai. A pui chu pangngai tawh hle mai. A lian khawp mai hei. Pui pangngai, pui lian pangngai kan tih chian dawn chu. Thingse hnai atang khan kan la leh a, thingse hnai aw tunah chuan a hnai thing hnai te ah pawh hian bawm duh bik an nei a nazawng hi an bawm chuang lo a thing hnai nei zawng zawng kha an bawm chuang lo a. An buah te pawhin fawm duh bik deuh hi an nei nen tawh kha kha lak kawp leh tal te a seh tla tawh sia a duh ap hle sahmu chu sa hi chu kan lo duh tlang a ni tiraw engpawh hian khulai dil khu kan hmu a khumi bulah khuan kan thian te khan awm a hei kan phone in kan inbe thin a. Khulai dil bulah khuan ban hla ban ria a rah kha a rah hmin khan lo tlan a a thlang lawkah khuan a thlawk thlan te a hei ka chhuk thla dawn a hei zing atangin kan chhuak a tunah hian dar 11 pel tawh a chaw kan lo fun si lo a rilṭam leh khulai pan thlak khu chu a inmil dawn tawh lo hle a ni mahse lai ram chang bawk luh leh ai hnai khuan a awm kan beisei a hei ruah hi tla reng bawk sia khuai zawn hi rinaiin a hau tak a ngawrh pawh kan ngawrh viau thin a ni telhawng telhawng hi nu leh pa awm a hei hawng pa ania hei hi nga tak hi leiah a awm thin a. Telhawng hmu chhuak pa hi chu pa vir tak hi chu ni ve hrim hrim ang tih hriat a tiang em em a thak tiang khawp a hmun siam tui thei hi chu bakah lei hnuai mi leh nghal a nia tak pawh lian hmel hle mai mahni kan kal khan pakhat chu ka hawn tawh a. Hei a lian tha tel tawlh e mi ringawt pawh hi man hla tham dawn nih hi kg khat chuang zet chu ni dawn hel hian ka ei mai dawn ang chu aw. Umm tian hei ka thleng thla a hei dil khi ta tanga dil kan hmuh kha helai hi ania tiang khi ta tang khan a thlawh dan chin kha ka inhrilh zel a tlai buh pawh a zia hmel tawh ve khi lai hi kan awmna kha ania tian tlai thlang lam khu kan en thla dawn a ni kal thla chhin ila. Nge an ban ria a par that teh lul ne umm helai ban hna hi maw an lo tlan hei vel pawn a tlan a maw hemi a rah hmin tawih hi an tlan a ni an duh ve riau sin khawbel an lo tlan nih hi an khawi van rial te pawhin tlan duh vek a ni heng pawimawh. Kan pan thla zel a hei lah hian lo hnai tawh hmel deuh a hei kan chhui chhuak dawn hmel in kan hria hruai a khawi ṭai maw a rawn thlawh chhuah tlai mai hian maw tlai ṭang hian a rawn thlawk chhuak hmel a fimkhur ang hai tawh a ni tunlai an lo awm thlang a. An bei rei tawh khawp mai tunah hian dar khat vel ni tawh a chaw kan lei lo zingah chhang kan keng a kan hmu mai dawn amaw kan ti kan rei leh ta si rilṭam pawh zia viau dawn hmel e hmuh hlauh chuan kal thla zel ang zu hlauh ang e aw. Nei lian zawk kha tlan duai duai kha hlawm a ni. Umm fimkhur deuh ngai. A zuk pakhat zuk pawhin a siam aw hmalpui a zuk vek phei chu chuvangin fimkhur a ngai a ih lo thei ang berin fimkhur thei ang ber a chet a ngai a pal chu pal hlauh chuan chuti hlauh a ni. Mi chu thlawk a an thlawk thei a kan thlawk thei ve der si lo chak tak a tlan hi tawp mai keini chu a tawp a tawp ah chuan kan hmu hmel dawn e hei tih dak dak ah awmna chu a ko hmel hle a ni. Kha uaia i bula kha in hmu tawh rawh aw tlan chhiat leh ngai na. Lai mau hnah sir chiah te khu ko chin chiah chiah khu e aw ko aw bel ve hlat khu um hu bu bu kua aw bu vai lut leh e tlai mai hi ni e a awmna tih si e kan chhui chhuak hlauh a tunah hian chhuak dik dik mai pahnih e hei rawtuai pawh a bulah hei an lo tam rawtuai te hi khawrh paih la kan hlawhtling a ni mai kan hlawhtling e zawraw zawraw kha khalai khan hnai deuh khan la teh zu hnai tuk nge aw. Van neih thlak e hei kan hlawh cham lo hlauh e perh tar anga zophei ram pawh zarah hei kan hmu hlauh e van neih thlak e inchhui nasa ngar ngar bawk a ril tram man pawh a awm e vawiin chu kan ril hi tram tlang tawh lo thei lo a ni tunah hian. He ka tawng hi ka lang e hnaih ngam chin tawh si lo a an kawh awmna kha saw lai daih saw ania salai mau kul thla aw rawk kul thla pap bul saw saw a lut chuan hmu thei ngam aw a lang char vak tawh lo mai thei umm tih hian tha ve hat hat khawp mai saw hetah a rawtuai a rawtuai khawrh kha che leh sawh keih keih em. kaw hup pawh a nuam dawn e. A kaw hup a nuam ngawt ang. Mahse a kua sen chu nge awm ang a. A lei hi chu tha hmel tiraw? Lei chu a lei tak a ni. An mak Okay a. A hei bung deuh maw ni lo a. Tui hnai. Kheh var su mai la tih hi chu. Nupui te bawp ang mai kheh var su mai la. Tan ngai. Hei he lam hei he lam pawhin lawr a fur mai a lo hi maw a chhak ami kha tui ang kha kha tan chhe thei lo na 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 te chu rat tui huk te chu a hel pawp pawp mai. Khan tuai te mau tuai te kan khawr a nga va va hnai vak chu aw helai kha a den tawh a ni. Kan haw tawh mai dawn a ni. Kan tum ber kan hmu tawh bawk a.